Thawhtanni Juni somni pani a tâwpah chuan hmâi chhanah mihring te hi Pathian nen inzomna hnai tak nei tura siam kan nia Genesis bung ni changsari tin lalpa Pathianin leya vai vutin mihring a siama anara chuan nun na thaw chu a tholu ta ti chuan mihring chu minung alo ni ta siam kan ni atang reng khan Pathian chuan amah nena kan inzomna lo cheta din thar le na tura kan mamo engkim min lo pesa reng to bok Johana bung thum changsom paru Pathianin khovela manga ma chu ti chuan apa pamal nei chuna pe amah chu tu po ringa piang an boral lova chatuanan nun na an nei zawk nan kan thin lunga hian chatuan ada nima sela mihring te hian Pathianin atira ta tawp thlenga thil alo ti to tele alati le tu te chu kan in hrethiam tak thei si lo thusil tu bung thum changsom pakhat engkim hi an hun thewa chuan moi takin a siama mihring ril ruwa chuan chatuan ada boka ma se chuti pa in an ni chuan Pathianin a tira ta atop thlenga thilati chu an mu chuak thei chuang lo kan vela le ke mani chu ngei po a thleng mek in do na ro puya chuan kan lo tel ve ta nima sela Pathianin nei tura min du sak ama ne na inzom na chu din thar le thei ani na man apek san zia ngai to nan hian hun kan hmang tam tok lo le thin boxi ani hi khovel thil le har sat na kan to sang te hian kan ril ru alu hnem jok fowa ke ni kho le tuini na chu van khini in vana tanga min chandam tulal Isua Krista local tur chu ngak lel takin kan lo thlira ani chuan a tho in engkim po ama thuin om tir thei chumi tho zia angzelin kan tlom lai tak a hi ama taksaro pui anga om turin asiam thale don ani ti po hi kan lo hra chiang thin lo bok ani Philippi bung thum chang somni le somni pakhat keini zawng van khwa le tui kan ni si vana tanga min chandam tu lal Isua Krista local tur chu kak lel takin kan thlir ani chuan a tho in engkim po ama thu in om tir thei chumi tho zia angzelin kan tlom lai taksa hi ama taksaro pui anga om turin asiam thale ang khovel hian a hun toplam a hnai zela engtika emo chon kho chaklam wana khian chhum war tereute alola ron langei don ni ti kan hria chu chhum chuan lei aron hnai zelanga achunga mihring fapa ang tak rang khachak lal lukhum khuma fawa hriam tak keng bok chu kan la hmungei don ani thupor bung som pali chang som pali tin ka hanena ngai te chhum war ka hmua chhum chunga chuan mihring fapa ang taki rang kachak lal lukhum khuma fawa hriam tak kenga thu ka hmu boka vantir ko sam tang takin anon zui thla anga mathai bung som ni panga chang som thum pakhat amai ro chu mihring fapa hi chu awan tir ko ti zawng nen aro puina in thama local hunah chuan aro puina thut pha athuanga ama chu mi zawng in an hmuang thupon bung khat chang sari ti chuan lei aron hnai zelanga a au thom Pathian totoro ri chu kan lo hriang Krista amu hilta te thlan chu lo in hongin an lo thoma sa anga Thessalonica thon khat bungli chang som paru lalpa nge chu au thom nen van tir ko chung nung ber o nen Pathian totoro ri nen vana tangin lo suk don sia tin Krista thi to te chu an thoma sa anga an mani ko tu o chu hria in an muthilna ata an lo chuak vek don ani Johana bunga chang som ni pariat hek hi makti su ahuna thleng don ta chuti huna chuan thana om zawng in a o an hria anga an chuak vekang chumi zo a chuan enge lo thlengang le Thessalonica thon khat bungli chang som pasari chiarang che Poland Philippi bung ni chang som le som pakhata leile van pumpui ngor chuak vek tur thil thleng asoi chu enge ni Thessalonica thon khat bungli chang som pasari chumi nuwa chuan keini nunga lo la om renga te hi borwa ka lalpa muak turin anma ni rualin chhum jinga te khian lak chawin kan omang chuti chuan kum khwa in lalpa ne na kan om to ang Philippi bung ni chang som le som pakhat chumia wang chuan I swamingen mitin wana mi te leyami te leinhwaya mi te nen an thing thit nan le pa Pathian ti ro puina turin Isua Krista chu lalani ti in leitin reng in a puan nan Pathian in ani chu nasatakin a choi moi ve ta thunga ming zonga ming chung nung ber chu apeta
amakin erawh pui dawn lutuka oi pawh har sa hial zawk nge engtik nia emaw chuan Isua kan la hmu dawna amah ngei chu kan la hmu tak takang a aw kan hria anga chuti hunah chuan lalpa ani ti kan puang dawn ani a chanchin kan chiar thina a hnena kan tong trai thinna midang te hnena a chanchin kan soi thin le kan thinlungin a thlak hlel ngoi thin chu hmâi chhanah ngei kan la hmu tak tak dawna Pathian chu arin oma athu tiam po adik awangin chumi hun chu ala thleng ngei dawn ani ti chiang takin kan hre thei ani thupuan bung somni pahnih changru tin ani chuan ka hena heng thu hi arin omin adikani ti chuan lalpa zol nei te tharau Pathian chuan thil lo thleng thuai tur te chu aboi te hena entir turin awan tir ko atirani chuti hun totorote alorika mitinin Isua an hmu hunah chuan nga man hla tak alo ni reng ani ti kan hredona kan lo tong trai fan thin na te ama ne na hun kan lo man dun ram thin na te atan huai sen taka kan lo tong chhuah thin na te le fiana kan lo paltang zawng te chuan a mel kan hmu huna avor top an lo thleng to ang thupuan bung somni pahnih changli a mel an muanga a ming chu an chala a chuang bokang